Ka channel min lo thlirtu zawng zawng te duhsakna chibai tha ber kan buk leh a che u. Hei tun tumah hianin kan ram sava mawi te part 2 ka rawn sawi dawn a. Part 1 kha kan rawn ti chhuak chhin a, min lo ngaihhlut sak viau tih ka hria a, ka lawm khawp mai a. Kan ram sava te hi an hming pawh i ti teh ang, an ahh anmahni tak pawh an hming leh anmahni tak hmeh bel thiam loh a tam tawh em em a, ahh kan naupang thangthar zawk te phei chuan an hre ta lo em em mai a, chumi avang chuan keiman sava thla ka lo lak tawh te atangin chung te chu ka rawn ehh tar lang a, tikhan an hming ka rawn sawi zel a, an chanchin tawi te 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 pawh kan rawn sawi tel a, hei hi. Kan fate lo la thang lian zel turte tan pawh a tangkai turah ka ngai a. Tichuan, ih nu leh pa te ah pawh ka rin aiin kan lo hre tawh lo khawp mai a, chu chu phak ang tawk leh thei ang tawk tawk a kan lo buaipui ve lam te a nih avangin a bengvar thlak beiseiin leh nakin zelah he video hi tangkaina tak a la awm ve beiseina avanga hengte ka rawn siam a ni a. Tichuan, he ka channel a hi ramngaw nungcha te pual tana ka buatsaih ve, ka dedicate ve a ni ka tih tawh kha. Aaa mi an viewers an tam leh tam loh lampang ka buaipui lutuk vak lo va, eh an ngaihlu apiang tena tangkai an lo hman thei tura ka duh vanga hei hi ka rawn siam ve tawp a ni a. Campaign in hmun hrang hrangah Zoram dung leh vang te fangin kan kal thin a, mahse kan campaign a tikhan a zo a, eng thil zawng zawng kha Mi hnenah kan sawi seng lo a, chuvang chuan hetia kan ban phak a awm social media youtube te hi hetiang chi facebook te pawh aniang chu hman tangkai ve mai a hi a tul a ni hi a tih hi ka ngaihtuahna a awm deuh avangin he channel a hi hetia rawn buaipui deuh ta chiam ka nei a, chuvang chuan Ah khak te kha min lo hriat sak ta ulangin ah thul thil bengvar thlak tak tak te pawh rawn sawi zel te kan tum anga kan campaign au hla ah thahnem kan ngaihna ang chi zawng zawng te khan hetia rawn sawi chhuahna remchang a lo nih ve bawk avangin he channel hi ka rawn hmang tangkai ta a ni tih te kha ah kan han sawi hmasa duh a ni. Le ah Mizorama kan sava mawi te kan ti deuh kher kher a, a mawi bawk a chuvang chuan part 2 ka rawn ti anga tikhan ah vawikhatah rei lutuk ni lovin sava 20 khat vel kan han tiang a, tikhan a dang ka rawn kai zel ang a part 3, part 4 te pawh la awm zel turah ngai ila chutiang chuan nungcha lam te pawh la rawn tih zel ka rawn tum dawn a ni. Awle, tuna mi hi Thangfen a ni a, a sap hming chu Blue Whistling Thrush tih a ni a. Thangfen pa bawp rulina chu kan tih ang chi a, Thangfen pa bawp sava kha chu a ni lo tih hriat tur a ni. Thangfen hi lui dung vel a awm thin, hram deuh ruih ruih thin a ni a, lui dung mawitu pawimawh tak a ni. Tichuan tuna kan hmuh leh mek hi chip a ni a, olive bag pipit an ti a. Ahh thlasika Mizorama kan hmuh ve thin a ni a, ahh sava duhawm reuh tak a ni a, a mei hi a phut leuh leuh thin a ti hian ahh hmuhnawm ve thei khawp a ni. Ahh sava kan neih zingah ahh duhawm ve pawl tak a ni awm e. Le tuna kan hmuh leh mek hi tukhum vilik a ni a, ahh Tukhum Vilik Sava hi Mizoramah kum tluanin an awm chu kan ahh in kan hria a, amaherawh chu thlasikah hian tlem chuan an rawn tam deuh ni chuanin a lang a, ahh sava duhawm tak bul bul kan tih zing ami tho kha a ni ta a ni. Le tuna kan hmuh leh tak hi Lailen eng te pawh an ti a, Lailen awm eng te pawh an ti mai a, hei hi Grey wagtail te an ti a, sava duhawm tak a ni a, a mei hi tian a phut a phut lauh lauh thin a, kawng dung velah te hian tihian an lo awm lauh lauh thin a ni. Le tuna mi hi Lalruanga se hnawt kan tih kha a ni a, Lalruanga se hnawt hi a lian leh a te a awm a, chu chu Greater Kokal leh Lesser tih khan a awm mai a, hei hi a lian zawk niin ka hria a, an mit hi a sen ram a, rul nen te pawh hian an insual ve fo thin a, sava huaisen tak a ni. Le tuna kan hmuh ve thung hi bem kawng a ni a, ka thlalak hi a ropui lutuk lo na a chu kan tarlang ve. hrim hrim a. Ehh bem kawng te hi sava duhawm tak mai an ni a, an hmuhnawm khawp mai a, kan ram sava ah chuanin a duhawm pawl tak te zing ami an ni ve awm e. Chuan tuna kan hmuh leh hi vakhuang te pawh kan ti a, hei pawh hi thlasik lama Mizoram a rawn awm thin niin ka hria a, orange headed thrush tih a ni a, sava duhawm tak leh hmuhnawm tak a ni a, a zai nasa thei khawp ve a ni, sava hmuhnawm tak a ni. Umm tunah hianin mute kan hmu leh ta a, he mute hi a pian a mawi khawp mai a, a nalh bawk a, ar lak te an chin ve avang hian huat chu an hlawh duh khawp mai a, common kestrel tih an ni a, eh sava thlawk thiam leh a van lai zawlah hian thli fim dawnga an dir at at mai te hi chu hmuhnawm tak a ni. Umm tunah hian kaikuang ral chi khat kaikuang ral awr var te pawh kan ti mai a, chu chu white throated kingfisher te an ti a, a sap hmingah chuan. Kaikuang ral hi eng emaw zat kan nei a, chuta kan neih zinga pakhat chu ka rawn tar lang a, a dangte pawh part part dangah la rawn tih zel kan tum dawn nia. Awle tunah hianin ki reuh kan lo hmu leh ta a, ki reuh hi a sava harh vang tha tak mai a ni a, streak little spider hunter an ti a, tichuanin Kan ram sava ah chuanin a te pawl te chu a ni ve thei awm e, sava duhawm tak a ni. Le tunah hianin chaw ak jungle crow kan hmu a, dum zun mai a, ting dumin an lei a tih tual vungi leh zawl pala thawnthu ah pawh a awm kha tichuanin lo dum ta zun mai a ni, sava ngainat hlawh tak phei chu a ni lo nain thawk luap luap hi chu hmuhnawm ve tak a ni. Le tunah hianin phai tlai ber kan lo hmu leh ta a, phai tlai ber hi a mawi khawp mai a, red whiskered bulbul an ti a, phai lam bawm deuh an ni a, a zoah te pawh an awm ve tho mai, tlai berh family kan ti zingah hian a mawi pawl tak pawh a ni awm e, an pian te hi mawi reuh em em a ni. Le hei sava sen mawi tak kan lo hmu a, hei hi bawng kan tih kha a ni a, a sen hi a pa a ni a, a eng lo lang leh ta mek a hi a nu an ni a, bawng hi sava mawi a rual a awm dam dam thin an ni a, scarlet minivet an ti a ni. Kan ram sava ah chuanin A mawi pawl tak a ni hmuh tur an tam ta lo viau mai. Umm tunah hianin lian do rit kan hmu a, hming a ngah khawp mai a, hmui sen, ke sen, do rit tih ringawt te pawh a sawi te pawh an awm bawk a. Umm va ngek te pawh an ni a, an ngek deuh ruih ruih ve thin a, kan ram sava zingah chuan kan hmuh tam theih pawl tak te pawh a la ni ve tho awm e. Le hei ti hianin eh sava pakhat kan lo hmu leh ta a hei hi leng der a ni a leh len thiam tak mai a ni a leng der der chung hianin a muhil thei a ni te an ti a ni zir chiang tute chuan hei hi ah a si u sualo te an ti a ah ka lam dik vek lo palh mai thei e ah kha kha ah kan sava duhawm tak zing ami a ni. Le hei sava pakhat ah hawi deuh vung vung mai kan hmu a, hei hi va bak a ni a, ehh frog mouth kan ti a, a hmel hi han en vang vang hian u tawk te nen te pawh hian a inang deuh ro va, chu vanga frog mouth tih hming pu pawh hi a ni awm e, ah kan ram sava ah hmuhnawm tak zing ami a tling ve a ni. Umm, mihringte min chenchilh hnai vai ber tu te zing ami daikat kan hmu a, Common Tailor Bird an ti a, Tailor Bird a nih ang chiah khan thil nge ni a bu han thui vel hi a thiam em em mai a, sava ngainat awm tak leh themthiam tak a ni. Chuan sava pakhat dang kan hmu leh a hei hi Vamai tai kan ti a, eh khawthlang lam khu chuan Vamai tih ringawt te pawn an sawiin ka hria. Vamai tai hi sava duhawm tak a ni a, Vamai tai pawh hi chi hnih chi thum vel kan nei a kan ramah hian. Tuna kan hmuh hi Black Nape Oriole niin ka hria Vamai tai a ni a. Lehkhang te kha tun tumah ka rawn tarlan theih ni sela, he ka channel hi phal apiang ten subscribe, like, comment leh share te min lo tihsak turin ka han ngen chauh a, a dang tha tak tak rawn tihchhuah zel kan tum dawn nia.